Tunah hian zing dar nga leh minute 51 bawr vel a nia umm hei siaha ah bungrua ah hospital sakna tur bungrua ang va dah dawn a hei tawngtaina an awm mek a ni hei hi Pamawia ani hian ka khawhar a hlau a ka va kalpui ang che a ti a. Umm mahni chaw kal ai chuan ka va kalpui ang che tia hei siaha lamah va phei vang vang nge umm kalkawng kan rawn ti lang zauh zauh ang kan rawn vlog ve dawn a ni inhawng hma khawp mai sawmi te pawh. Tunah hian Mualungthu ah kan awm a saw ni chhip kan la thleng lo Mualungthu. Ka chhip a la ni lo umm hei. Ni ni hi aw ni hi chhuak har chhuak har khawp mai. Umm an tlan zel ang hei. Saiha chu la hlat tak kan ni bul. Hei ram her mawi a kawlni. Ani hi boxer senior boxer a ni Hnahthial boxer thin a nih hi umm tlan leh ang ang Muifak tlang thleng mek a kan awm tawh a hei kan thleng tawh a khutah khaw ka motor khaw khuan. Ahh Siaha hospital ami tur ni mifang tlang saw ti lai saw sialsuk a lo hniam zawk a ni maw sialsuk hi. Zunram te khan a thiar ve ang e. Chamring an tlan mek a thiam chan tir a aw mizo idol ah pawh alo tel tawh zai thiam deuh mai kha kha mi te khua kha a ni Chamring khua Chamring tawh tlan mek a khua hi lian lutuk lo nih hi. In engzat bawr vel nge niang le? Ya sawmnga bawr vel ni. A. Tunhma Sam Sailam lal Bengkhuaia. Aw. Lal lai hunah kha chuanin a fate ho tlang hrang a chan tir na khua a ni ta maw? Engkim mai ti? Tlang hrang tun hma Bengkhuaia lal laia a fate ho tlang hrang a chan tir na khua a nia. Sailam kha an pelh tawh tawh peng. Aw Sailam kha thut hmun a nia maw? Pu ti lai ah khuan vai awt tiraw vai awt an tia vai ho hian che sual ngun deuh nge mawni vai awt an tia tlai chhuk hi a thui ve ang reng a ka rin dan chuan a chhuk vut si loh avang hianin. Gear lian hi la lutuk lo ang a. Gear te in an kal a, brake in a zo leh si lo a maw? A sa thla tawh lutuk kha an chetsual phah thin a nih kan ring deuh ngawt a. Chutiang chuan lam an sawi deuh tlangpui a ni. Chhuk vut si lo a, zal ve deuh sia, mahse chhuk hi thui riau a maw? Kan thleng thla tep tawh vai awt. An rawn ti lang ang vai awt. Tlai chhoh ah hian awm speed breaker te an dah na chan reng tiang kawng chhuah ah maw tul lo lutuk. Kawng Meghalaya vela khatiang te reuh te te an tlar teuh ang kha maw khang kha. Ka ning lutuk a vawikhat speed down lo in kan tlan pawp mai chu a hnung hi ai ka zuang lo maw a hnung hi a peih a theh. Keini pawh hi kan rit over lo a. Mahse number 2 in an chhuk thla a ni. A ruak te chuan helai hian number 3 pawn ri thla pawp pawp mai la pawi lo maw. Hmuifang tlang hi a lo sang ve na ka ni hi tawh. Mizoram tlang sang sawm zingah te la lo awm. Hmuifang maw? Umm. An nei awm e tiang phawng chho an tar a. Ka chak chu maw? Englo kha ka lut mai mai chak khawng lung kha a ngaw kha maw khawng lung khaw hmun hlui kha. Kal chu kal thei reng alawm khaw hmunah te pawh forest guard ho duty hmun in te pawh awm ve maw hetah tui chang thleng tui chang thleng motor in a kal thei a. A ngaw vek tawh dawn se tawh min an tih che reuh ang an phal lo nga tawh eng emaw. Sakap ruih chuan awm reng theuh maw? Mahse khami veng kha veng tur khan duty post hmun in te chu awm tho a red house ang deuh chu mahse a ram area zau hrim hrim a maw ven sen a ni chuang lo va. Hei ti lai te in dah leh eng eng nge eng nge emaw ni. Hemi chhuk thla fimkhur nan maw? Metro. Fimkhur nan an ti a nia. Hei tro tlai hi tro kai aw. Tlai nan kual zo lo thin ta kha ni ta kual zo lo a an tlang. Ta khan an tlang ta pawp zel tihna kha ni mai a maw? Hei. A dan na. Dan na an siam a an la sukhem tho a ni. Hei la rang neu nuau tho mai. Umm vai awt a ni kha khalai kha. Hei tuk thuan ei dawn a ni zing chaw tui dawn khawp mai chana kan hmeng a hei pai deuh thlap thlap. Thenzawl kan lut tep a tih vel chu a ni. A mawi a ni broccoli tawh ang kha e aw mula chawhmeh tur chan mek lunglei lunglei lampang hnaih hi hei kawng an siam tha dawn a tian lo nawr khawk vak mai a tlan an sawt lutuk lo deuh a ni. Lunglei chu kan hnaih ve a kan hmaah khuan tlawng tlawng kan thleng thlang a a la thui em ka hre chiah lo a tlawng hi nakin lawkah chuan kawng mam tha deuh awm tur ah a ngai ang. Lunglei lampang hnaih tak tak phei chu an lo siam zo tawh te beisei ngawt ila lo tha tawh turah te ngai ngawt ila. tiraw. Helai biakin rawn lang hi nakin deuh ah chiang deuhin kan hmu thei tur a ngai la Sap upa leh Pu Buanga Mizoram missionary rawn lum nasa ber kum sang khat zariat sawmkua pali January ni 11 an rawn luh a helai lunglei an rawn thlen tan tir a an inngahna hmasa ber a ni a he biakin hi hei hi Pu Buanga te ho missionary hmasa ber te inngahna hmun Sehlun Kohhran ho awmna hmun kha a nia chu mahse tunah erawh chuan Sehlun Baptist Kohhranin hmun nghet atan an neih tawh ta a ni. Helai hi Sehlun kawn a ni a hi laia tlang sang deuh tak deuhah rawmna khi tawngtai tura an han kalna thin hmun a ni a ah an ngaihtuah deuh deuh chuan a lunglen thlak ve viau a ni kha hun lai ang te a hre pha. Chen an han sawi hmang leh a chanchin an han sawi te pawh hian keini a hmu pha lo leh hre pha lo tan pawh a lunglen thlak viau a ni. Hi laia tlang bawk te khi tawngtaina tura an han kalna hmun thin a ni a. Tunah hian lunglei khaw chhung kan chhuahsan fel leh tep tawh e. Kan duh tawk leh rih phawt ang. Tuipui tuipui hi dai kai anga tlemin kawng a hnai deuh mahna kan tia aw lawngtlai atang hei tuipui kan pan thla a saiha pan chho turin saw tilai saw lei lawn an lo zim a tah sawn man chawiin kan tlan kai dawn a ni umm hei an nuam dup dup khawp mai han muang mar hman deuh ilang chuan han inchiah dai ila an nawm dawn teh reng nen. Muang mar hman lutuk lo a in lampang te kan ngaihtuah ve deuh che chuanin saiha kan thleng a kan thil phurh te an load ang a theih ang tawk a thui kan let leng a kan tlan peih tawh loh hunah kan riak ang. Kaina tur kaina tur chu tah hian hri vel te an han ti fel ang e tlan phei deuh ang a. Ahh bual chiah daih chak awm hle mai nuam dawn lutuk ah tuipui tak tak thleng ta tunah hian tuipui kan leh dawn. Tha lai hian chuan ti hian lei hi an siam chawp a kan mai thei ta an lo kan leh ang. Chhim tuipui an kan mek a ni tunah hian. Sawta sahruai an lo tlung a kan man hi pickup ah hian zahnih sawmnga kan chawi a kal lamah kan chawi haw lam chu kan lo hrethiam tawh ang chu an tia pa mawiin a va sawi thin ang tunah. A va insawi kaw thei tur a ngai ang aw. Hei chhimtuipui thim vek tawh mai a aw hei tunah hian lawngtlai ah kan awm mek a hei a Reupeki a Reupeki tawh kha Reupeki nia hei lawngtlai. Ah bazar lun lai ve deuh ber a ni tawngkam mawi lo em aw lun lai ve deuh ber an tih kha lawngtlai kal hian chuanin patea ah lawngtlai boxing kawt hi zan dar sawm sawm pakhat pawh ni se min lo la nghak tang tang zel a hei a awm loh hnua ka vawi khat lawngtlai kal leh na ania khuar thlak khawp mai tunah pawhin zan. Dar engzat nge ka lo en chiah lo a a hma lutuk tawh lo a hei siaha atang kan let phei a lawngtlai kan thleng chiah a a lun lai pate ah chu la tam se chuan min lo la nghak leh tang tang awm sia tih te ka ngaihtuah a lung leh tlang khawp mai ah sir pate ah lawngtlai boxing coach a ngaihawm khawp mai a boral hnuah. Ka lawngtlai vawi khat kal leh na ania a dam lai khan chuanin zan dar sawm sawm pakhat pawh ni se min lo la nghak tang tang zel a tiang vel kha ania hei a ngaihawm hle a ni lawngtlai atang hian lunglei ban phei kan tum a tlem kan han chawl anga tlan leh vang vang dawn a ni. Aw lawngtlai atang lunglei ah rih phei kan tum a hei lunglei kan pan mek a kawng hi a nalh neuh neuh lutuk a a rawn ti lang ve hrim hrim a ni de cheuh cheuh mai video atang hian a lang lutuk a lang ve tho e. Vairam te pawh tih ang deuh alawm te sep sep mai a hei tlan hi ti nuam ve riau a sawpa loh te leh ta tuar e an ti lang ve hrim hrim a ni e lunglei leh Hnahthial inkar kawng no ni lo Lunglei leh Lawngtlai inkar kawng hi kawng a tha tlan a nuam khawp mai chhuk chho lutuk a awm lo a tlan pawh hahdam. Hian Siaha atang kha kan let mek a Lunglei ah riah phei kan tum deuh a. Lunglei ah chuan naute an tam kha maw boxing khel duh duh kai tho tawi la ni mai lawm kan tia hei an tlan phei mek a ni. Armala Armala coach hmasa ber chaw Lalmuanpuia te pawh kan nau ve em em kha nia chuvang chuan an chu kai tho dawt dawt mai thei a ni. Ah duh tawk ang he kawng hi a eng sep sep hi tam a tam ang reng a hei hi a ti nuam ve a a rawn ti lang ve hrim hrim a ni e. Nizan nimin tlai nge zan kan ti zawk dawn Siaha atanga kan let kha aww Lunglei ah kan riak a hei tinglai mi Lunglei atang Lunglei ah ka thianpa chhuanvawr a P C la chhuanvawr a zan dar 12 velah ka zu kai tho a. Ahh ani pawh senior boxer tho a nia ahh Mizoram aiawha senior national ah te pawh medal lo la tawh a nia P C Lalchhuanvawra lung ani kha dar 12 velah ka zu kai tho a ka zu riak a zingah chaw ei rawh u a ti mahse an thawk hmain kan kal leh ta daih a hei vawk chaw tur tinglai vel ami hi changel a han la kual leh lawk a nih hi. Chuan vawiin aw nimin atanga engti teng nimin zingah kan chhuak a Siaha ah tlaiah kan thleng a ah kan unaupa Siaha a lo awm hlauh a. Kan inhmu a chaw kan ei a Siaha tang lunglei kan let phei leh a chuan lunglei ah sawmvawr te inah kan riak a chuan hei zingah kan chhuak leh a changel vawk chaw tur te kan han la kual ang a chuan Aizawl kan pan nal nal tawh dawn a ni an duh tawk ang thlir tu te min lo en sak thin avangin kan lawm a aw min lo en sak zel turin kan ngen bawk cheu a ni e theih chuan like leh subscribe te kha min lo ti sak ula hei pamawia Ramherliana Kawlni nia ni pawh hi senior boxer hnah thial lampang a ni e duh tawk ang thlir tute in zavaiin bye bye.